Malsawmna daifim thlirtu zawng zawng te Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Tun tumah hian Kaleba chanchin atangin Pathianah chauh rinna nghah tih ngaithla ho ila ka ti a. Pathian thu thianghlim i lo chhiar ang u. Joshua bung 14 chang 10 atanga 12 zovin Tichuan, ngaiteh Lalpan Mosia hnena chung thu chu a sawi a chin, Israel hote thlalera an vah chhung zawng te khan Lalpan a sawi tawh angin kum 40 leh kum nga zet chu mi dam tir a. Tichuan, ngaiteh tunah hian kum 80 leh kum nga ka lo ni ta a. Chuti chung pawhin tun thleng pawh hian Mosia mi tirh lai ang bawk khan ka la chak reng a. Hmana indo leh chhuah vah nan thahrui ka nei ang bawk khan tunah pawh hian ka la nei reng asin. Chutichuan he tlang Lalpan khami nia a lo sawi tawh kha mi pe ta che. Khatia na khaw te an awm a, an khawpui te pawh a ropuiin kula hung khup a ni tih khami ni khan i hriat kha. Lalpa chuan mi awmpuiin anmahni chu ka hnawtchhuak thei mahna Lalpan a lo sawi tawh ang khan a ti a. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawm sak theuh rawh se. Amen. Le Kaleba chanchin hi a ngaihnawm hle mai a. Kaleba kha Aigupta ram atanga Kanaan ram pana chhuak Kanaan ram thleng dam pahnih te zinga pakhat a ni tih kan hria a ni. A rinna, Pathiana rinna a nghah hi a ropui em em mai a. Kha enthlakna hna an thaw a Mosian a tirh lai khan kum 45 a ni a. Tlangval chak tha lai pangngai tak mai a ni. Aaa tichuan Israel fate kum 40 zet mai Kanaan ram lut lova an vah vaih chhung zawng khan Pathian kaihhruaina zawng zawng te kha a theihnghilh lova a hre reng a ni. Tichuan kha Kanaan ram an han luh takah chuan ram an insem a, kha ram in an insem khan kum 85 lai mai a lo ni tawh a ni. Tichuan ram insem tur chuan a chanpual chu a dil khan he laia a thil dil hi mak ka ti em em mai a, tah chuan zirlai pawimawh tak mai kan nei niin ka hria a ni. Chutah chuanin ahh Pathian tanpuinain ih chulai ram milian ho chu Israel te rinna tihningtute chu ka laksak dawn a ni a ti a ni. Indomi putar pui tawh mai a ni a. Mipuite hnenah chuanin Pathian ropuina lantira an pi leh pu ten hneh theih loha an lo ngaih thin ram ngei chu a thlang a ni tih kan hria a ni. Tichuan Kaleba chuan a thinlunga a lo vei reng kum 40 lai mai Pathian ring chunga a lo beisei ram chu a nakhaw lal pathum chu a hnawt chhuak a. Ama tan ngei chuan ram leh in te chu aah a hneh ta a ni. Mahse chu chu a duh tawk mai lo a ni. A ram luah chu hlim taka awmchilh mai rih chu a duh lo va, a nawr zui zel a. An hnam leh Pathian ropuina tan ram chu a hneh zel a ni tih kan hria a ni. Helai Kaleba chanchin hi a ropui em em mai a, hun hnuhnunga Seventh Day Adventist Pathian thu tak kengtute, Pathian thu tak puangtute kan ni tih kan hria a. Kaleba chanchin atang hianin kan thlen chinah piangah hian hma sawn turin ka duh a. Rinna, Pathian chauhah rinna nghah kan ngaihzia helaiah hian min hriat chian tir em em mai a ni. Helaiah hian Kohhranah mawhphurhna tunlai ringtute tan pawh hian a tam hlein ka hria a. Kohhranah te mawhphurhna kan nei a, tichuan zirtirtute pawn mawhphurhna tam tak mai kan nei a ni. Tin, chu mai ni lovin Evangelist thawktute pawn mawhphurhna tam tak kan nei a. Amaherawhchu chung kan mawhphurhna kan hlen chhuah ringawt mai chuanin Aah Pathian ram hi a zau leh zual thei dawn lo a, chuvang chuan he kan mawhphurhna bak Pathian ram tan hianin kan thaw ve hi Kaleba ang hian a ngai tak zet a. Kaleban nuam sa tak maia a tih tur a hneh tura a thlan te a lo hneh ringawt kha a duh tawk lo ang khan keini pawh zirnaah zirtirtu kan ni emaw kan zirlai te hneh takin kan lo zirtir pawh a ni maithei. Chu mai chu duh tawk lovin a bak kan thawh a ngai a, Kohhranah rawngbawlna kan thawk a nih pawhin he kan mawhphurhna kan nihna te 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 tha tak maia kan tih mai bakah hian a bak thawh tur hi tam tak a awm a ni, ram lak tur tam tak a awm a. Tin, Evangelist kan ni a nih pawhin he kan hnathawh tura Lalpan min pek hotute tlanga kal tlanga min pek te mai bakah hianin tha taka kan tih bakah hian Tam tak tih tur kan nei ni tih hi kan inhriat a, vawinia kan tih tur mai piah lamah hianin ah tih tur tam tak kan tia kan thawh ve hi a ngai tak zet zet a ni. Chumi atan chuan Kaleba hi entawnin he hun hnuhnung ruah hnuhnung hunah hian haw u i thawk ila nasa takin thawh i tum ve teh ang u. Thlarau Thianghlim dawnga. Amah rinchhan tlat a, Pathian rinchhan a, min lo hruai tawhna zawng zawng te Kaleba anga Pathian ina a lo tirh tawhna, enthlatu a lo tirh tawhna te atanga ah Kanaan ram an luh thlengah a la chak tha ang khan vawinia hian Thlarau Thianghlim kan hnenah a lo thlen a, pian tharna kan chan atanga vawinia hian Kan thlarau dinhmun hi eng nge ni? Kan la chak tha em? tih te in enfiahin Pathian tan he hun hnuhnungah hian i thawk zel ang u. Lalpan kan thu sawi te kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.